thlir tu te in zawai in chibai levek ule ole hei tunlai chu internet lama oipo har selek lek khopa thil rap thak te nombok si mu tur a om thar le to a Nigeria rama rape festival an mangan ti ni in pong swal ku ti te point han soi tai la kan soi swal lo mai theye he thil hi video mu tur om lo phei se chuanin oi lo kan tam mai thei internet lama chuan Nigerian mi parwalin me che pakhat adu lo chung an polui nuwa pong swal ron tuma an bor lui lai le tongkam duk dak lo tak tak te nom tak tak ne na an chainom na lai video a viral a me cha chu a hlau thongin a trap na sa hlebok tin he video ba ka hian he festival chimtu ve thau Nigerian tlangwal pakhatin thil omzia aron soifia na video a viral bokani chung ti awang chuan to na hian he thil rap thak tak te nombok si hian nga event a hlo me kani he thil hi Nigeria rama Ozoro city a thil thlengani a Alvedo festival dia soini in Ozoro festival te pu anti thawa mase chumi festival chimtu mi patam tak zinga meiche pong swal tur zong pol an lo omani oma meichia an mu fu shim shim te chu ti luina nen lo man betin an taksa an du na lai an lo khoi sak top topa a chen chu pong swal tumin an zui bokani chotiang chuan festival mang mi pachen khatin meichia te an lo ti thlabar na sa hle maya an lo harass boka an thil ti chumi padangin lo she ve in ti chon an lo ti chho ve ta zela atira chan za ho bulchan kha atopa chuanin festival chimtu mi pa zong deuh tho chon an lo ti ve ta lui mai ni Nigeria tlangwal pakhat chuanin video ron siamin chuta chuan mi parwal tam tak pon lama chhuaka zu ne na nuam tol tam tak aron tilanga chupa chuan thil omzia ron soife in he festival hun chunga meichia pon lama chhuak shim te chu an pong swal ron don ti aron soya kho en lai ani emo za ani emo meichia te chu no pangte po ni se pon lama chhuak an ni shim chuanin an him don lo ti aron soya chu wang chuan tu ma chhuak lo turin aron nge nani michen kha soidan chuan he thil hi kalpui ani ma in meichia te chu warning sa fe kan ni a rape festival dia an soi zui tak Alvedo festival hun chung chu meiche no pang achanga pitar thleng po in nu an ni to emo nu la po ni se adang lam lova meichia shim te chu tu ma pon chhuak lo turin le an him jok na na in chung lama in khung betla tura shilok ve kan ni ti nan soya chu wangin festival hun chung lo chhuak lu yemo pon lam mu turan lo omani chuan mi pa hovinan chunga eng thil po lo ti se meichia jok thiam lawani ang ti soilok ve kani an ti mase Ozoro meiche ho ve thung chuanin chutianga in shil shat pasak na engma omlo notice engma omlo he thil hi chu tu te emoron chin chhuwa thar thut mai ani a engma notice warning ti vela omlo tinan soi ve thung Ozoro ko ami parwalin meiche pakhat an azol live video viral chu police te poidan lo mu ve a police officer chuanin thil te nom za thlak bok si ani hi ati he video kai hnoya mi paman an nei nual to boka tin an mi man zinga pakhat phei chu community leader alo ni nge a hetiang event te nom tak khwai hotu te zinga mi ani anti police te chuanin meiche pali thuzo fia an neya pong swal em chu an tok lo tin police te chu an shil mase meichia te laka ti luina man ti vel ero alo thleng nge ani mel an soidan chuanin mi pa ho chuan meichia an mu fu chuan stripper ho ti dan anga lam tur te nan lo ti luya pon lama mi parwal dang mu thei turin an timwal phau bokani an ti mase makvedok mai chu meichia an man betlai an du dana an khoiron live video a viral nuwa po king of Ozoro an ti mai Ozoro kho a an thu nei tu ve deuh te ho chuanin chotiang thil engma thlenglo tinan soi ve thlat thunga Alvedo festival a chutianga meichia te chunga diklo tak le moi lo taka chet na kalpui ani ngai lo shima kan support lo bok nima sela kan shat pui lo china chang thar te hovin he festival himang changkaya thil swale te nom tak diklo tak mai thil ti na an lo mangani chuan thushan an ti ni an traditional leader te chuanin in pong swalna a thlenglo shim an ti a ma se meiche pahni ero harasan ni ngei ti chu an pom thung ani mase chung te chu an culture bet ni lovin criminal exo ani a Alvedo festival nen inzom na anei lo shim ti nan soini Nigeria First Lady chuanin Ozoro a rape festival anti chungchang chu lo sheve in mi parwalin meiche pakhat an harass live video te po chu alo mu ve a aron thin rim hle maya
eng culture ma hianin meichhia te harass hi a kalpui ngai lova a support ngai lo bawk chuwangin he thil hi chu hurherna ena a hrin chhuah thil ani a rawn ti a tin police te chu a rawn fak hle bawka police te chuanin hma an la vata man te pawh an nei ngala a tha hle mai mi parwalin an lo harass tak meiche pahnih te chu taksa lama chauh ni lovin rilru lama pawh treatment pek zui vat tur an ni ang ti in a sawi bawk ani police te chuanin social media lama rave festival tin he thili sawi lar hle ma se in pawngsawal na tak tak ero a thleng man lo hlo tin an sawi thunga pawngsawal tok ti vel report engma an dong lo tin an sawi meiche hlama tang po in pawngsawal an tok ti chungchang vel engma report an don lo thu an sawi bawka meichhia an biak chin ho po in pawngsawal em chu an tok lo tin an sawi ve bawk ani in pawngsawal na a thleng ngei ti finfian engma hmu tur a awm lo bawk ti in police ai o thuron sawi eda fe chuan SME te a hrilani Nigerian mi parwalin meiche pakhat an harass chungchanga police te chuan man mi som panga vel zet an nei ve to a tin he festival hi an ben zui bawk tia tarlan ani tin Ozoro Chief Priest Berpo police ten custody lama an da a he festival hi meichhia te tan chongchai sakna tur ani laya meichhia te ti hlau thong zong le ti thlabar zong an khosata mai chu event hoi hotu te thiam lo ani pakhat ve boka an thil kalpui dan noilu tukina a hrin chu ani an ti ve bawk ani Alvedo festival hi tunhaya an phua thar thut thil ani lem lova kupdanga po an lo kalpui ve to a ma se hetianga buaina hi chu a chuak ngai lo kumin chu changthar mi pahavin thil te nom tak tak ti nan an lo mang ve shim shimani mel bawk ani tin an thil tia chon an za lo mel hle bawka an mani ngei zokin video in an covera meiche man fu an nei chon anin di theipui em zoka an chung te pon lo hria po ni se video chu lo hmu po ni se poi an ti reng lo ti an mel tang chuan a hria ta ni meiche man an neya meiche an harass ani chon an lo in ti thei hle zok te na ni mel ole thlir tu te hemi chung changa hian soidu in nga karing comment section lama in lo soi vele donya tunatan chan khati zong kha nile phat mai se video ka post tu nen mi lo ngai chang le cheu donya